September ni somni pakhat class 7 mathematics kha exercise 8.3 question number ama kan ti to ba kha kan ti don question number 1 atanga 5 kan soi to a question number 7 atanga question number 11 kan soi dona question number 6 kha chu kan tel lo mai don ani question number 7 hi kan enanga question number 7 a chuan number 1 question number pahni omta number 1 le number 2 oma number 1 a chuan chalk contain calcium carbon and oxygen in the ratio 10:3:12 find the percentage of carbon in chalk kha anitani chu chalk a khan chalk a hian chemical pathum carbon te calcium te oxygen te kha an omta a chungte chu calcium kha 10 ania carbon kha 3 ania oxygen kha 12 kha an ni di kha an ratio ni kha tang khan carbon hi eng ang inzat nge eng percent nge om ti kha zon chho tu khani ta ni chuta chuan ikan enanga calcium le carbon le oxygen ratio chu 10:3:12 anita chon total number kan zunga khang ho kha kan bil ta ni chon 25 follow chok ta ni carbon percent zong tu chuan carbon percent equal to carbon divided by total number into 100 kan ta carbon chuan 3 kha contain ani a chon total number chu 25 ania 325 kha ti ta ni chuan chu 3/25 into 100 kha kan chok te a 25 in 100 kha kan han sema avoili ania 4 le 3 kan multiply chon 12 ania the percentage of carbon in chalk is 12% kha question number 7a a answer chu ani mai ni 12% ani chuan question number 2 a khan if in a stick of chalk carbon is 3 gram what is the weight of chalk stick anita khan ni chinami ang tho khan ani 3 number pe kho kha 10 le 3 le 12 kha an contain kha ni a chu carbon kha 3 gram ni ta se ingzat nge chalk avai pumpui khan ari zong ni ang ti kha ni ta gram vek kha kan bela 25 gram alo ni ta chu gram vek a khan kan chantir ta gram vek angin chu 10 3 12 kha an contain ani a 10 gram 3 gram 12 gram kan bel chon 25 gram ani the weight of the chalk stick is 25 gram kha a answer chu ani mai ni question number 8 a hian Amina buys a book for 275 rupees hi ka chu swalani hi and sells it at a loss of 15% how much does she sell it for ingzatin nge Amina khan le khabu aleya cheng san hi som sari panga in aleya chuan cheng za a som panga hlo khan a hral le ta a ingzatin nge che ingzatin nge a hral ti kha anita ni kan zon tu chu chuan heti hian kan chok le ta information min pe kho kan jek ta ni cost price a leina man kha cost price of a book kha 275 ani a 275 hei kan ti lian ange cost price of a book kha 275 ani a loss percent kha 15% ani chuan selling price kha kan zon tu khani ta ni chuan selling price re tur chuan loss percent khi loss pa ngai a percent ni lowa a number zat kha kan hriat kha tur ta a chuan loss zat re tur chuan loss percent divided by 100 into selling price or cost price kha anita ni loss percent chu 15 ani a 100 ania into cost price 275 kanita chu
loss khak kan bel chuak ta kan mu chuak ta 41.25 hi kan chut chuak khani ta ni chuan a loss zat ka kan theta ni selling price chu cost price aya atlem mi wangin cost price aya tlem wangin cost price atanga loss pai kha selling price chu ni mai ta 275 cost price atangin a loss 41.25 cheng somli pakhat le paisa somni panga kha kan paya chuan cheng zan hi somthum pathum le paisa som sari panga 233.75 kha lo chuak ta ni chuan amina le khabu shalna manzat kan thre thei ta she sells a book at 233 rupees 233.75 rupees point nunga me khi lampum lo tu ni 0.75 ti tu ni question number 9 kan en leang hei hi adang lam deuh hleka simple interest zon dan ani a ka soi hi ngun deuh ni ngai thlanga invoi khat hriat na ani dona ma se voi khat in hriat tiam lo phone video hi in en non mai don nia find the amount to be paid at the end of 3 years in each case kum thum nuwa che ingzat nge abel a pek don che ingzat nge ni don ti kha kan chu tur ni a chuan principal hi asum pui bentinan benga poisa in lo puk ta a tiang zong in soyang principal cheng sang khat zan hi pu ka 12% PA ti ki per annum mo per annum ani a chu kum khata tina ni kum khata za a som pahnih pungin cheng sang khat zani hi kum khata cheng za a som pahnih pungin upu ka kum thum hnuwa engzat nge lo ni to ang mo kum thum hnuwa apung nen khan engzat nge lo ni to ang ti khani ta ni chuan information min pek hi kan ziak chuak ta principal asum pui kha cheng sang khat zani ani a re takha 12% PA ni per annum ani time a reason kha 3 years at the end of 3 years ati thathum hnuwa ati kum thum hnuwa chuwang chuan hei hi information min pek kha ni heta tang hin kan zong don ta ni poisa pung kan chu don chuan apung a interest kan chu don chuan interest equal to principal into time into rate by 100 khani ta ni principal mi le asum pui le a hun chung le a time le a rate kum khata punna hi kan punti ranga zain kan semang eti hen also mean interest I kan ziaka chuan principal I p kan ziaka time I t kan ziaka r I rate kan ziak ta ni hei multiply and kara ve kan ni I equal to PTR by 100 hei chin chi areng tur ni chuan interest kan chu don ta I equal to p aya principal hi cheng sang khat zan hi ani sang khat zan hi kan ziaka chuan time mo a time chu 3 years ani 3 kan ziak le chuan a rate chu r I o rate ka 12 ani 12% ani ta ni chuan heti hian 1200 multiplied by 3 multiplied by 12 divided by 100 khati khan kan chok ta ti hian a cho chet a cho dan ol sam chu heng ho puntir va ka za sem le ai ma chuan 0 le 0 kan thai chia 0 le 0 0 ve kan thai chia an hoi pakhat chaw om ta a chungan eng poi puntir chu se pakhatin semila angai reng don chuan 12 le 3 le 12 hi kan puntir kan multiply ta a zali somthum pani 432 hi a chuak ta ni chu apung kha ni mo a interest chau kha le ni answer la ni theilo kum thum nuwa che engzat nge apek don ti ani wangin sang khat zan hi la tilangai mo amount zat kan thre don chuan a principal le apung kha kan belang atira sum pui le apung zat sang khat zan hi le zali somthum pani kan bela chuan avain cheng sang khat zaruk somthum pani alo ni ta ni chuan answer kan nei ta amount after 3 years is 1632 rupees kha alo ni ta ni
chuan hetiang che hian b a po khan ani le ta find the amount hei po hi question lai che ne kum thum nuwa enge niang ma se a principal adanga a person kha dang bokani kum khat chunga arul na tur kha 80 lian de ila kan en leang principal kha sangsari zanga ania he kan ziak ta chuan rate kha 5% per annum rate kan ziak le a time chu 3 years tho kha ni alangaya chuan ama kan chaw da nang tho khan a interest kha kan chu chuak dona interest chu principal into time into rate p t r by 100 kha ni chuan principal aya khan principal chu sangsari zanga kha ni a time kha 3 kha alangaya rate kha 5 kha ni thung ta ni chuan kan choka hei po hi ma miang tho khan 0 pani hi hei a in thai che thei ve ve 75 le 3 le 5 hi kan pun tir theya 1125 kha a answer kha alo ni ta ni o a interest apung mo hei chu apung chawala ni kha suang khan chuan a amount a atira cheng sang sari zanga ipuk nen khan kan le apung za ta kha kan belangai ta ni chuan atira khan a principal asum pui kha cheng sang sari zanga ni a apung a interest chu sang khat za som ni panga ani ta a khami apung le ipu ku za ta kha I belanga chu I rul na tur kha ni ta a chuan I bel ta a sang riat zaruk som ni panga chuak ta ni chuan amount after 3 years chu 8625 rupees kha alo ni ve thung ta ni chu cheng sang sari zanga hi kum khata cheng za a panga pungin ipuka kum thum chungin irul dona oi puka kum thum nuwa engzatin nge irulang ti kha tuna kan chut ber kha ni a ama sabera chon apung kha kan chut phot dona interest kha interest chu tur chuan interest equal to ptr by 100 ani principal into time into rate principal chu asum pui kha ni a rate chu kum khata apun na za time chu a hun chung kha a om zia chu ni so next kan en leang question number 10 hi adang le ta de uleka question number 10 a hian what rate gives 280 rupees as interest on a sum of 56,000 in 2 years heta hian enge a rate ni ang a interest a pesa ta ni interest cheng sanga zarukha o singa sang rukha ipuka kumhni chung ipuka chuan khami kumhni chung khan apun na a interest kha cheng zani somriat anita a chuan kum khata apun na hi engzat nge ni ta kum khata hian engzatin nge apun tak ti kha kan chu tur kha ni ta ni information kan mu theiang ang khai ten kan ziak lu tanga interest kha kan threma saber cheng sang ni zani somriat ani a principal kha cheng singa sang rukani a time kha 2 years ani kum ni ani a rate kha kan threlo ta ni chon kan chok don ta ni interest a formula kha kan thre to a chodan kha interest equal to principal into time into rate by 100 kha ni I equal to ptr by 100 kha ni ta nichin kha chon a interest ber kha kan zona wang khan interest kha kan thre talawa ma se tuna kha hian chon interest re sign kan chok ta ni interest hi zani somriat ani ti kan thri a principal hi singa sang rukani ti kan threle a kan da le a time hi 2 years ani ti kan threle ta ni rate hi kan thre talo ni r tin kan da to pang chon kan chokanga eti hian kan choka 0 le 0 kan thai chi a 0 le 0 kan thai chi le a chon anhoi chon 1 che om chon om lo ang khan kan ngai thei ta ni chuan kan la chaw thei chu 560 into true into r khani no I line multiply ve kani chu interest equal to khani interest kha zani somriat hi kan la rengang chu chuan zani somriat equal to hemi te pani kan puntira number pani hi
ein kara hian multiply sign hi ziak kher to loin hei zanga som ruk le tu kan multiply chuan sang khat za som ni kha lo chuka ein kara multiply sign kha ziak kher to loin 1120 r tin kan da mai ta ni chuan r tluk pui kha kan zon don awangin an om nei heten kan thlak thleng topa hemi te pani in thlak thleng top ani wang hian sign thlak le an om mun in thlak kha ngai lo mo chuan 120 r equal to 280 kha lo ni ta chuan r tluk pui kha kan zon tur ni ret kha kan zon tur kha ni wangin ret chau hre tur chuan a number zo ka hi le lama hin kan da phei le don ani multiply sign ani a 120 into r om angani multiply sign ani wangin le lama om don chuan divide ta wa chang ta a mo afsem tu a wa chang phei ta ni 0 le 0 kan thai chia chuan kan choka 0.25 kha chok ani hei hi dule ka chaw hi adik lawng a in ti deuh le nang manin han chok tha ula chuan kha 0.25 hi answer kan ta chuan a rate chu kan theta the rate is 0.25% 0.25% kha a rate chu ani question number 11 hei hi atop na ber ani to a if Mina gives an interest of 45 rupees of 1 year at 9% rate per annum, what is the sum she has borrowed? Heta chuan enge pe interest pe a apung za cheng somli panga chuan eng ti khun chunge 1 year ni are chu 9% ni chuan what is the sum she has borrowed atira asum pui kha kan hrelo ta ni heta chung chuan atira sum pui hre tur chuan kan chok le don ani kan chok le ang interest kan thri a cheng somli panga ni a principal kha kan hrelo ta ni mo what is the sum she has borrowed atira asum pu zat kan hrelo chuan time kha 1 year ania kan thri a rate kha 9% ani chuan a formula hmain kan chok le ang interest equal to principal into time into rate by 100 I equal to PTR by 100 kha ni ta ni ale ni reng kan chaw dan tu chuan interest kha cheng somli panga kan zia ka principal hi kan hriat lo kan la hrelo a p kan da anga time hi 1 year ne 1 kan da rate hian 9 ani chuan hei hi kan puntir ta 9 le 1 chu 9 ani maya p den 9p kha p into 9 mo kha lo ni ta by 100 kha ni chuan hei kan thling kual lenga helai an hnuai hi lelam kan da chuan a sem tu divisor ni wangin a sem tu ni wangin lelam kan da chuan multiply a changa 100 multiply by 45 ani lelam a hian p into 9 9p ti pon zia kila dik tho p into 9 mo chu lo le ta a chuan 100 le 45 kan multiply a 4500 4500 kan ta p into 9 kha lo le ta ni ni china kan soyang khan p tluk pui zok kan zon don awang hian le lama hian kan da thlak thleng topa da thlak thleng top kha chuan sin kain thlak ngai lo ni chuan p into 9 ni china khan 9p ponti la in ang ka tia 9p te halo ti zokila ol sam zok ma tu ani chuan p into 9 equal to sangli zanga khane p tluk pui kan zon don chuan helai multiply hi 9 hi lelama kan da divide ta changta a chuan chu pakuain sangli zanga kan sem chuan zanga kha ani ta ni chuan answer a chuan the sum is borrowed is 500 rupees cheng principal kha atira pu kha cheng zanga ani ti kha kan thei thei ta ni chuan hei hi lo copy tur thawane WhatsApp group a thalak jok ringot karon da chuan
video a soi fian na hi in en lo ka hlau sia chu wang chuan video hi chau hi karon danga a thlak hi ka da lo mayang YouTube a in en huna in en pa in copy anga chuan ngai thla pa in copy nga chuti chuan thriat thiam all de wang chuti ni lo chuan a thlak chau WhatsApp a karon da chuan a YouTube hemi zo hi a video hi a soi fian na hi en na chang in lo hriat lo takin in lo en lo ta khan a thalo don zo ka chuan hei hi nangma ni ho tan chaw siam ni wangin mun danga lo pe chong lo ula nangma ni chawin hriat nangma ni chaw hriat tur ni in class te chaw hriat tur ni kha lo hriat don ni uluk deun video hin enanga in hriat thiam lo chuan a in en non mai don nia